March ni 12 thla thum Mission Vengthlang Mission Vengthlang ah hian leivung kan peih zo a tichuan heng a hma kan record tawh kha a nia hei hi lungrem tawh hnu a nia tunah hian a chung lamah kan rem dawn a ni kan rem mek bawk a ni tichuan hei nimin lamah tui thum atang cubit lung ka cha tip khat an rawn dah thei a. Ka lawm khawp mai. Hei Mizoram ah chuan kut hnathawk aih zawng mi ka nia. Tichuan ka sawi duh ber chu hei cubit lung hi khawi hmun ah pawh ni sela sakawr tui chhun pawh lawi pu mi pawh ka rem a. Mahse tui thum a mi tuna ka cubit lung chah na hi Puia a nia a hming. A cubit lung hi a tling tha sin hei. Ka chhuang khawp mai a ka fak khawp mai a. Khawi vengah pawh lungrem dawn ta ila pu te rem an tih chuan lung chah rawh an tih te hian hei tui thung ami hi ka chah thin a, a that dan zia chu nizan dar riat leh minute 40 velah a rawn thleng thei a, ka lawm khawp mai. Tichuan hei a hma kan lo report tawh ang khanin heta mi hi leivung kan peih zo vek tawh a, tichuan cubit lung tunah hian chip hnih chip thum ang vel chu kan rem tawh a ni. Tichuanin hei hetah hian bike te scooty te kan dah a, aw hetah hian khu khu ek in ek in tur a ni hei hi umm chung lamah kan chho ang e. Aw hei kan thian tak kan kawp kap a aw hei kan ta e tam tam tak tak ni ni aw pakhat ni kawp ni la aw ya deuh kan la ange um mistri thiam tak mai tuan rang tak mai hna te pawh chak nia. Hei chhung lam bang khawih mek a, hei hi ceiling tur frame vel an vuah electric wire te a han siam a, a nuam dawn hle mai hei zau tha bawk si in la bathroom hi an chhin ang bathroom pawh an fit fit fel vek tawh hei. He special ni hi. Hetah hian inthiar zawhah kawsilna, hetah hian ibualna, tui herhawhna a ni a. Tichuan hetah hian geyser a awm ang tah hian tuilum maw? Umm. Tichuanin hetah hian hmai phihna aw hei nuam dawn hle mai. Han nei bungrua hi an va han nei changkang em hei board te eng eng emaw thing zei te pawh zei thei vek a ni hi an nei tha khawp mai hmanrua. Hei hi inchhung lampang khawih bungrua ho a nia. A mte a eh chuan rang khawp mai hetah hian hei hi enge hmai phihna tur a mi darthlang i vuah dawn a eh khatah khan maw eh an buai mep khawp mai hei chuan hetah hian bathroom pakhat awm leh ta a ni hi umm aw hei te pawh hi min an fit fel vek a hei fit. Tah hian an awm dawn khawp mai. Hetah pawh inbualna tur tuilum tihna tur thil zawrh an dah leh dawn a ni. Tihian an awm dawn mang e. An hrep khawp mai kan pu te hi veng hlui ah an awm a. Hei ceiling tur hi chuan han ti tha tawh hle mai hei. Turu khem khem mai a tah hian hmanrua dahna bawm chem eng nge tiffin te kan lungremna hmun kan thleng dawn a hei hi nachina ka sawi ta ang khan tui thum ami cubit lung Mizoram ah chuan number one. ka chhiar kha nia that dan zia chu ka sawi ngam a ni. Engemaw zat ka rem tawh bawk a, kum engemaw zat ka rem tawh a ni. Tichuanin hei tunah pawh ka chah ka tih tawh kha a that dan zia hi an ni ai tluk kiu lung tha hi awm ang em le aw Mizoram ah hian umm infak tila ka infak sual awm lo ve. A chhan chu Lawipu mi pawh tuna mi hi ka rem mek a ni. Hei nakinah ka ti lang ang. Lawipu mi lung chu kan en ang aw. Hei Lawipu mi lung nen hian a inthlau ngawt ang en chin teu. Umm. Hei. Umm. Aw. An inthlau dawn hle mai. Inchung lamah kan chho ang e. Kan lungremna chu khitah inchung sangah a ni. Tunah hian hei kan chho ang hei leilawn hi kan siam a. Tichuan khi a chung zawk hi kan pu kan pu te siam a nia hei hi tunah Vita a chhuk thla a. Kan nau a ka rawn chhuk thla ve a, ke pawh ka lawn chho dawn ni. Heta mi hi helai dawhkanah kan kan pass a, dawhkan atang hian a chungah an pass chhawng leh a ni. Chutiang chu ni e, kan hnathawh dan vawiin hun kan hman dan tur chu kan lawn chho tan ange. Umm. Nal dawn hle mai hei nimin lamah te nizan lamah ruah a sur bawk a hei ka ka lawn chhoh na chu hei hi nia chuan kan chho ang aw. Hei hi Urama nikum lamah te pawh kan lo report tawh kha mistri sin hial tak mai license te pawh nei thlap ka tih kha nia hei hi tun kar thawh tan ni atang hian kan rem a nia tihian hei tunah hian kan nau pakhat chu lo chhuk leh dawn nal hle mai hei ruah sur bawk sia nizanah khan. Aw van tha ve mistri senior nana na hi chu ngaihtuahna hi an lo han nei tha. Chu mawle umm hei hi Lawipu mi cubit lung ka tih kha nia chuan heng hi a nia ti hian kan leh ang awle uram i hmu thei maw lungrem hian eizawnna hi a tlak i ti em. A regular deuh kan thawk chuan a tlak ve e. Tlak ve tho maw? Mahse regular lo a thawk a ni hnih khat thawk a chawk leh a ni hnih khat thawk a chawk leh chuanin Aw. I chawp zawng tan chuanin a tlak vak lo. Aw chuti nih chuanin riku remna tur a awm chuanin i ti thei tho a, a awm loh chuan i chawlh chuanin a tlak lo tihna a ni maw? Aw. Umm. A nih kar khat i hlawh te inah hian i hawn vek ngai em? Hawn vek ngai e. Chuti maw? I van patling ve. Nakinah a tak tak nge ka hrelo chu in nu ka la zawt leh dawn nia. Hei hi mi inkar te hi ka nausawm te ten an rem leh dawn a ni. A hnuai ber hi rawra kan chawk a, hei sulhlui en mek hei a chungah hian nuna hei kan makpa kan ti ve mai ang chu maw taima tak mai hei. Naktuk Pathian zar kan dam chuan chawpchar kut hman an beisei sia then hian a then kan beisei lo kan rilru ngaihtuahna pawhin ang lo khawp mai. Aw tikhian hei hi sawndas cement an chawh sa kan nei a. Ti zawng kan duh tawk nge. Aw hei chawhma kan thaw a kan chawl a chaw kan ei a hei an ngaihawm dawn hle mai naktuk lamah haw zai te an rel dawn sia hei kan nau aka aw pe dah ania hei vita zohmun lamah haw an tum ta a nih hi hei nuna hei ka nau sawmtea sawmtea pawh tuipui lamah kal dawn a ni an nu te hrui dawn hei urama mistri. Mistri pahnih an awm hei ka nau sawmte nen tichuan kei hi channel nei dupa Lalrothanga ka ni e kan chawhmeh hi en lawk teuh hei arsa nutella artui alu bei hei hi enge a uram tuna mi hi tui dawn khawp mai hetah hian artui hetah hian nutella bawm a pawh artui tho umm tikha zawng chu ni e kan han ei ve nge.